Vawiina kan Kohhran Sacrament pawimawh tak mai Baptisma Service a rinkhawm zawng zawng te Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a. Hei Covid 19 avangin vantlang inkhawm anga kha buatsaih thei lo mah ilangin vawiinah hian Baptisma chang turte leh buatsaih-tute, kohhran hruaitute, kohhran hruaituten he sacrament baptisma min buatsaihsaktu Lal Isua Krista hmingin chibai kan buk cheu a ni. Hei vawiinah pawh hian kan unauten Lal Isua an rinna puang chhuakin baptisma an chang dawn a. Baptisma hi thinlung lama Lal Isua kan rinna vantlang leh kohhran zinga puan chhuahna a nih avangin a pawimawh em em a ni. Vawiina kan baptisma chan tur te pawh hi kan hriat angin hei kan kohhran hruaitu ten kan Covid boruak atang pawh khan Pathian hi hlah miah lovin program min siam sak a, min online in ti hian chhung tin ten kan hmang chho thei zel a, vawiina rinkhawm thei lo kan kohhran chhungkua te pawhin he kan baptisma chan service hi rilru thinlung takin min lo tawiawm turin min lo zawm turin kan sawm cheu a ni. Pathian thu chhiarin kan ngaithla anga Rawm bungruk chang thum atang hian kan ngaithla anga chang 11 zovin i lo ngaithla ang. Sual thihsana Krista a nun tia kha a thupui a ni. Keini zingah Krista Isua a baptisma chang apiang te chu a thihna baptisin kan awm tih in hre lo emaw ni? Chuvangin a thihna baptisma kan chanin a hnenah phum vein kan awm. Pa ropuina in mithi zing ata kaihthawh mithi zing ata Krista a kaihthawh ang khan keini pawh nunna tharin kan awm theih nan a thihna anpui namah nen kan inzawm tawh si chuan a thawh lehna anpui pawhin kan inzawm bawk ang. Heng hi hria ila kan mihring hlui chu a hnenah khen bein a awm ve ta. Sual pu taksa chu tih boral a awm theih nan tuna chinah sual bawia kan awm tawh lohna turin tu pawh thi tawh chu sual lakah a chhuak tawh si a. Tin, Krista hnena kan thih ve tawh chuan a hnenah kan nung ve bawk ang tih kan ring a ni. Krista chu mithi zinga ta kaih thawhin a awm a, a thi leh dawn tawh lo tih kan hre si a. Thihna chuan ama chungah thu a nei tawh lo. A thihna chu sual lam kawngah chatuan atan vawi khat chauh a thi a ni. A nunna erawh chu Pathian lam kawngah a nung a ni. Chutiang bawkin nangni pawh sual lam kawngah thi tawh in ruat ula, Pathian lam kawngah erawh chuan Krista Isua-ah nungah in ruat rawh u. A thu thianghlim kan ngaihthlak te Lalpan kan zavai tan mal min sawm sak rawh se. I tawngtai ang u, Pathian hmai kun ang u. Lalpa, chungnung ber kan Pathian duh tak min hmangaihtu, kan Covid 19 avang hian Kohhran hote inkhawmna kalpui hleih theih a ni lova, chungang karah chuan vawiinah hian Baptisma channa hun pawimawh tak kan nei dawn a ni. Hei hi kan kohhran ser leh sang pawimawh tak a nih avangin vawiinah hian Baptisma ringtu baptisma channa an buatsaih dawn a ni a. Sorkar ina min phalsak angin Min phalsak chinah inkhawm tur zat te intukin vawiinah hian tiang hian buatsaih a ni a, hun tha tak mai min pek avangin kan lawm a, lawmthu i hnenah kan rawn sawi a ni. He kan Covid 19 te hian min kiansan tawh sela. Kan inkhawm hun te pawh a pangaiin hlim takin nangmah nena inpawlna hun tha te pawh kha nei leh thei tawh ila kan duh em em a. Chuvangin engkim ti theitu kan Pathian hnenah kan rawn thlen ringawt mai a ni. Hetiang hian Covid avang hian inkhawmna nei hlei thei lo mah ilangin kan kohhran hruaitu te a zarah online in kohhran chhung tin te inkhawm theiin min siam a, hun neitu te pawhin sermon te buatsaihin hlim takin chhungkuain inkhawmna hun te kan han nei leh thei bawk a. Heng anga hun tha zawng kan neih zawng zawng avang pawh hian lawmthu kan rawn sawi a ni. Kan vawiin hun hi hnenah kan hlan a, i ropui puan chhuah na ni sela, baptisma chang tur te pawh hian rilru thinlung taka baptisma hi changa lal leh chhandamtu i nihzia puan chhuahna leh lan chhuah tirna anmahni nunah a lo nih theihna turin i tanpuina, i buatsaih tharna pawh tukinah hian kan rawn dil a, kan inkhawmna hi ropui nanah min hman sak ang che. Kan Lal Isua Krista hming kan dil a che. Amen. Tukinah kan chhung inkhawmna tinah khan Ringtu baptisma tih chungchang thua kha inkhawmna nei te chuan kan ngaithlain kan zirin ka ring a. Vawiinah pawh hian ringtu baptisma tawite a han tarlan ka duh a, a pawimawh zual lai lai a kha tukinah hian han tarlang leh ta ilangin a thawm e. Ringtu dik tak Chhinchhiahna chu ringtu baptisma hi a ni, an ti thin a ni. Pentecost nia baptisma tang changte chu sual sima ringtu, Isua ringtu an ni a, sual sim si lo, Lal Isua a ring bawk si lo, baptisma chan hian awmzia a nei thui lo hle ang. Kum 250 AD thleng khan baptisma chan hi hnim phuma chan thin a ni a, damlo leh tar te, chak lo te, tuia leiin emaw chan an phalsak chauh a ni. Roman Catholic kho khan kum 1311 ah khan thlawr a kha an phalsak a, chumi hma zawng chuan baptisma chan reng rengah hian Hnimphum ngeiin an chang thin a, Greek tawnga baptizo tih hi hnimpil, chiahpil, phum, silfai tihna a nih avangin hnimphum ngeia baptisma chan hi baptisma chan dan dik a ni an lo ti a ni. Tichuan baptisma awmzia hi point thum lekin han tarlang ta ila, Baptisma kan chan hian kan hriat reng tur pawimawh taka chu baptisma hi pian tharna emaw, sual ngaihdamna emaw a ni lo a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Chhungril lam nihna dik tak, pawn lam chhinchhiahna hmanga tih lanna a ni a. A hmaa thil thleng tawh dik taka puan chhuahna turin tuiah baptisma changin hnim phumin kan chang mai a ni. Tichuan, baptisma channa, baptisma chan hi enge a nih tih kha kawng thum khan lo tarlang ta ila. Pakhatnaah chuan Krista thupek zawmna a ni. Pathian thu han tarlang, ka tarlang zauh zauh dawn a. Matthai, Marka bung 16 chang 15 chang 16 ah khan chanchin tha hi hril rawh u. A ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang a, a ring lo erawh chu thiam loh changin an awm ang tih kha kan hmu a. Tichuan, baptisma chan hma hian tih tur min kawhhmuh a ni tih kha khalaiah khan kan hmu thei a ni. Rin a ngai nih chu. Kan baptisma chan a hi piantharna emaw, sual ngaihdamna emaw a nih loh avangin baptisma chan hma hian rin tur min kawhhmuh a, chu chu Lal Isua a ni. Lal Isua ringtuten baptisma an chang thin. Ring si lo, piangthar bawk si lovina kan chan khan awmzia a nei lo a ni. Pahnihnaah chuan sual lak atanga thihna a tihhranna a ni. Kolosa bungthum chang thumah chuan in thi tawh a, in nunna chu Pathianah chuan. Krista hnenah thuhrukin a awm si a, a ti a. Krista thihna tawmpuina chu Pathianah Krista a nun thuhrukna, thuhruk neihna a ni, tiin Kolosa chu ah chuan a sawi a ni. Galatia bungruk chang 14 ah hian, Khawvel hi ka tan khen bein a awm ta, kei pawh khawvel tan khen bein ka awm ta, tiin Paula hian a lo sawi bawk a. Ka inbuatsaih lai hian helai chang hi ka rilru ah a tla na khawp mai. Khawvel hi ka tan khen bein a awm ta, khawvel tana nung thei tawh lo, Khawvel par mawina tlan thei tawh lo. Khawvel ropuina leh mimal khawvel thila mimal that ham thatna tur ang zawnga nung thei tawh lo. Chung ang aiah chuan khawvel tana khen beh a, khen beh nun nei a nihna hi Paula hian a sawi chhuak a ni. Chutiang ang bawk chuan kei pawh khawvel tan khen bawhin ka awm ta a han ti leh zel a hi. Lal Isua chu khawvel sualna laka chhandam turin, khawvel sualna laka tanga chhan chhuak turin Lal Isua khawvelah lo kalin khen beiin a awm a ni. Chu Lal Isua nun tawngpuitu kan nih avang chuan khawvel sualna laka tanga chhan chhuaka chhandam chhandam a nihna tur atana Krista nun tawngpuina a ni. Tirhkoh Paula chuan chu nun a chu neiin khawvel hi ka tan khen beiin a awm ta, kei pawh khawvel tan khen beiin ka awm ta, Tirhkoh Paula chuan a lo ti a ni. A pathumnaah chuan Krista nena inzawmna a ni. Nichina Pathian thu kan ngaihthlak tak Rom bungruk chang thum atanga chang 11 kha ngun taka kan ngaihthlak leh a kan chhiar a kan ngaihthlak that leh chuan Krista thihna nena inzawmna nun neitu kan nihna a rawn sawi chhuak a. Hetiang hian baptisma kan chang dawn a, Krista thihna a thi kan nihna kan lantirna turin he tuiah hian kan inhnim phum a, chu chu Krista thihna tawmpuia Krista thihna a thi ve kan nihna kan lantirna a ni a. Chutiang bawkin amah A phumna nena Lal Isua Krista thlahna phum a nihna nena kan inzawmna lantir nana tuiah kan inhnim phum a, kan inhnim pil a ni. He tuia kan hnim hnim phum leh kan pilna hian Krista thi a kha thlana inzal thlana an zalh a, chu thlana an zalhna a phumna hmunah khan Keini pawh Krista phum kan lo ni ve a ni tih kan lantirna pawimawh tak a ni a. Tin, a thaw lehna nena kan inzawmna a ni kan ti leh bawk a. Chu Krista thihna a thi, chu Krista phumna a phum a chu a thihna a thaw lehna an pui pawhin kan inzawm bawk ang tiin changa khan a rawn sawi leh bawk a. Chu Krista thihna a thi, Krista phumna a phum, Krista thawh lehna a tho leh nun neitute kan ni. Kan sawi nawn leh teh ang. Krista thihna a thi, Krista phumna a phum leh Krista thawh lehna nun tho leh nun neitu kan nihna puan chhuah sakna a ni. Vawiinah pawh hian Krista nun tawmpuitute leh chu Krista kan aia thi, kan aia phum a awm a, thihna hneh ropui taka tho leh a chu, chu nun neitu kan nihna leh chu Lal Isua Krista a chu ka lal leh chhandamtu a ni ti a pawmtuten Amah Lal Isua Krista-ah baptisma kan chang dawn a ni. Ngun taka Pathian thu kan han chhiar hian helai Rom bungruk chang thum atanga chang 11 kan chhiar hian he kan baptisma channa hi he tuiah ni lo hian Krista-ah a ni kan chan ni baptisma-ah hi tih a kha a ni. Krista nun tawmpuina a ni a. Chu Krista nun tawmpuina chu vawinia hian Kohhran hote zingah hian puang chhuakin kan rinna puan chhuah nan Lal Isua Krista nun neitute, Lal Isua hi ka Lal leh Chhandamtu a ni tia pawmtuten he baptisma hi vawiinah hian kan chang dawn a ni. Lalpan kan zavai tan mal min sawm sak rawh se. Awle, tunah hian baptisma chang turte inhmelhriattirna hun kha kan nei anga zirtirtute khanin hun rawn hmang ta se langin chumi rawn din felah chuan group photo te kha kan han nei zawk anga chumi zawhah chuan an thutiama kha an sawi dawn a ni. Awle, tunah hian hun lo hmang rawh se. Kuminah hian Kan Kohhran Sunday School-ah Baptisma zir pawl hi mi 20 an awm a. Kan hriat theuh angin hri leng avangin Sunday School kal hlei thei loin kan awm a, eng emaw boruak tlema an zia awm deuh hnuah sorkar inkaihhruaina te bawhchhe loin 20 chauh kan ni bawk a, anni pawl hi chu baptisma chan mai an mamawh tawh si a, chuvang chuan kal dan i ngaihtuah teh ang u tiin Kohhran Committee in a rel a, tichuan Pathian ni chawhnuah Kan zirlai te kan zir thin ta a, kan zirlai zawng zawng te kan la zir zo vek hman lo a, amaherawh chu BCM ina Baptist machang tur te tana thil tul leh pawimawh a tih chin ang erawh chu kan zir zo vek hman a, ti hian Pathian khawngaihna avangin vawiinah hian Baptisma kan chang thei dawn a ni. An lawm hle a ni. Tunah hian baptisma chang tur te kha helaiah hian an rawn ding chhuak ang a, tichuan Pathian leh Kohhran hote hmaah thu an tiam dawn a ni. Le, vawiina baptisma chang tur te hi tihian kan kohhran mi leh sa vek an ni a, chuvang chuanin introduction han tihah khan a hranpa lutuk a, han inhriattir lutuk ngai lovin. Kan kalpui mai theiin a rinawm a, an hming hi kan chhiar chhuak mai anga kan hre tlangpui tho awm e. Vawiina baptisma chang turte hi mi 20 an ni kan tih tawh kha, tiang hian an hming kan chhiar chhuak ang e. Esther C. Lalnunpuii, Rebek Lalruathlui, Lalruatsangi Khiangte, Lalnunhlui Ralte, Christine Lalmuanpuii Fanai, Ti Laldingpuii, Laldinpuii, Malsawmzuali Renthlei, Lalhriathlui Fanai, H Lalhlimpuii, Isak R Lalpekhlua, Lalhriatpuia, Zosangzela, James Lalruatsanga, Lalhruaitluanga, PC Vanramngaia, Vanlallawmzuala, Rochansanga Khiangte, K Lalrinpuia, C Lalhmingsanga te an ni. Tichuan kan sawi tak ang khan an zir tur Kohhranin a ruatsak te zir zoin tihian Baptisma chang thei turin an inbuatsaih a, tin, piang thar te chan tur a nih avangin BCM in a uluk hle a. Chuvang chuan baptisma hi piang thar loin an chang ang tih kan hlau em em a, camping kan neihpui a, mi 20 te hi camping ah an kal vek a, camping ah chuan Lal Isua Krista hi Lal leh Chhandamtu ah an pawm a, an dam chhung atan a mi ni turin an inhlan vek a ni tih kha. Kohhran hote hmaah kan sawi duh a, tunah hian anmahni duhthlanna ngeiin Isua Krista mi an ni tawh tih entir nan baptisma hi an chang dawn a ni. Tichuan, baptisma chang tur hian Ringtu tak tak an ni tawh tih hriattirna turin thutiam pasarih an nei a, chungte chu an rawn sawi dawn a ni. Baptisma chang turte thutiam pakhatna. Pahnihna. Pathumna. Palina. Pangana. Parukna. Pasarihna. Aw tikhan tawngtaina hun kan hmang chhunzawm dawn nia khawngain lo la ding ula. Pathian hmaah tawngtaiin i kun ang u. Lalpa, kan Pa leh kan Pathian, Min hmangaih a, min enkawl thintu, vawiinah hian tawngtaina chhang thintu Pathian i nih avangin i hming kan fak a, kan chawimawi che a ni. Kan kohhran tana ni pawimawh tak vawiinah khawvel hripui leng karah hmang theia khawngaihna min chantir avang leh min hruaina te leh min awmpuina avangin a tharini hnenah lawmthu kan sawi e. Tichuan hei kuminah hian kan kohhran atangin mi 20 zet ten ringtu baptisma nangmah an rinna an puan chhuahna hun tur kan an hmang thei hi a hlu hle in kan hria a. Kan kohhran tan ni chhinchhiah tlak tak, ni pawimawh tak kan hmang mek a ni. Lalpa, tun hunah hian kan naute i kutah a tharin kan hlan a, kan tawngtai sak e. Vawinia nangmah lal leh chhandamtua an pawmna leh nangmah an thlanna helai baptisma a an tih lannaah hian Khawngaih takin an thinlungah nangin thu i sawi chhunzawm kan duh a, an tan kan tawngtai sak a. Vawinia helaia baptisma chan mai ni lova he inkhawm an ṭin aṭanga he khawvel an nitin nun an hmannaah nangman thlarauva i dawmkan zel a. An thih ni thlenga nangmah ringtu i rawngbawltu ropui Kohhran ban nia he khawvela an hunte an hman theihna tur atan vawinih hian i khawngaihna leh awmpuina kan ngen sak e. Kan inkhawm kal zel tur min awmpui la, Pastor leh chang tur te, hriatpuitu zawng zawng te thlarau hmun khatin min pawl la, min awmpui ang che. Min hmangaihtu Lalpa Isua Krista hmingin Heng hi kan rawn ngen e. Amen. Laldinpuii. Lalpa Isua Krista chu Lal leh Chhandamtu a i pawm tak avangin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan lawm takin ka baptis a che. Ti Laldingpui. Ka nau duh tak pi Laldingpui, Lal Isua Krista chu Lal leh Chhandamtu a i pawm tak avangin, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan lawm takin ka baptis a che. Esther C. Lalnunpuii. Esther Sila nunpui Lal Isua Krista chu Lal leh Chhandamtu a i pawm tak avangin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan lawm takin ka baptis a che. Lalruatsang i khiangte. Ka nau duh tak Lalruatsang Khiangte, Lal Isua Krista chu Lal leh Chhandamtu a i pawm tak avangin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan lawm takin ka baptis a che. Malsawm zual i reng hlei. Ka nau duh tak malsawm zual i reng thlei. Lal Isua, Krista chu Lal leh Chhandamtu a i pawm tak avangin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan lawm takin ka baptis a che. H Lalhlimpui. Ka nau duh tak H. Lalhlimpui, Lal Isua Krista chu Lal leh Chhandamtu a i pawm tak avangin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan lawm takin ka baptis a che. Lalhrialhlui Fanai. Ka nau duh tak Lalhriat Hlui Fanai, Lal Isua Krista chu Lal leh Chhandamtu a pawm tak avangin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan lawm takin ka baptis a che. Rebek Si Lalruat Hlui. Ka nau duh tak Rebek si Lalruat Hlui, Lal Isua Krista chu Lal leh Chhandamtu i pawm tak avangin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan lawm takin ka baptis a che. Lalnun Hlui Ralte. Ka nau duh tak Lal Nunhlui Ralte, Lal Isua Krista chu Lal leh Chhandamtu a i pawm tak avangin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan lawm takin ka baptis a che. Christine Lalmuanpui Fanai. Ka nau duh tak Kristin Lal Muanpui Fanai, Lal Isua Krista chu Lal leh Chhandamtu i pawm tak avangin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan lawm takin ka baptis a che. Van Lallawm Zuala. Ka nau duh tak van Lalawm Zuala, Lal Isua Krista chu Lal leh Chhandamtu a i pawm tak avangin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan lawm takin ka baptis che. James Lalruatsanga. Ka nau duh tak James Lalruatsanga, Lal Isua Krista chu Lal leh Chhandamtu a i pawm tak avangin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan lawm takin ka baptis a che. Lalhriatpuia. Ka nau duh tak Lalhriatpuia, Lal Isua Krista chu Lal leh Chhandamtu a i pawm tak avangin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan lawm takin ka baptis a che. Silalhmingsanga. Ka na duh tak si Lalhmingsanga, Lal Isua Krista chu Lal leh Chhandamtu a i pawm tak avangin. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan lawm takin ka baptis a che. Si zo sang zel a. Ka na duh tak si Zosang zela Lal Isua Krista chu Lal leh Chhandamtu i pawm tak avangin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan lawm takin ka baptis a che. PC Vanram ngaia. Ka na duh tak PC Vanram ngaia Lal Isua Krista chu Lal leh Chhandamtu a i pawm tak avangin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan lawm takin ka baptis a che. Lalhruai Tluanga. Ka nau duh tak Lalhruai Tluanga, Lal Isua Krista chu Lal leh Chhandamtu i pawm tak avangin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan lawm takin ka baptis a che. Ke Lalrinpuia. Ka nau duh tak ke Lalrinpuia, Lal Isua, Krista chu Lal leh Chhandamtu a i pawm tak avangin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan lawm takin ka baptis a che. Isak a lal pek hlu a. Ka nau duh tak Isak ar Lalpek hlua Lal Isua Krista chu Lal leh Chhandamtu a i pawm tak avangin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan lawm takin ka baptis a che. Rochansanga Khiangte. Ka nau duh tak Zothansanga Khiangte, Lal Isua, Krista chu Lal leh Chhandamtu a i pawm tak avangin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan lawm takin ka baptis a che. Chungnung ber kan Pathian duh tak min hmangaihtu nangin Kohhran te hi min hre reng thin a, lungngaih leh mangan kan tawh lai te pawhin nang kan hnen a i awm thin a, hun harsa tak mai kan tawrh mek lai pawh hian nang kan hnen a i awm a ni tih kan hria a, lawmthui hnenah kan rawn sawi a ni. Hei kan Kohhran ser leh sang pawimawh tak mai Sacrament Baptisma vawiinah hian chang theiin mi 20 lai mai te min buatsaih sak a. Chutianga channa hun vawiinah hian hun tha tak mai min pe a, kan lawm em em a, lawmthui hnenah ka rawn sawi leh a ni. Lalpa naupang te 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 an ni a. Hma lampang hun tisa thilah pawh khawvelah pawh hma hun eng tak tak nei te an ni a, chung ang an hma lampang hun kal zel turah te nangin i hruaina leh i awmpuina kan rawn dil sak a ni. Nangmah rin dan te, i ruala kal dan te pawh an thiam lo vang. Chung ang zawng zawngah chuan nangin i thu takin hruai la, Kohhran ho te pawh hian anmahni tawngtai sak a, umsual an daina tur lakah te pawh veng a, i thu taka kaihruai thei turin Kohhran ho te pawh kan tha min tih chak sak ang che. He kan inkhawmna hi i ropuina tur atana lo ni se, i hnenah kan rawn hlan thar leh e. Tunah hian kan Lalpa Isua Krista khawngaihna te, kan Pathian hmangaihna te, Thlarau Thianghlim pawlna, zirtirna leh thlamuanna duhawm tak chu vawiina kan naute, ringtu baptisma chang tharte leh Kohhran hote hnenah hian tunah leh chatuan thlengin lawm zel rawh se. Amen.